Ovain hi August ni som paruk sang ni som ni panga nia heituna kan omna lai khuwa hi bungtlang khuwa nia hei bungtlang khuwa hianin bazar set tur chame thlai zawrhna tur an siam mek a hei tuna hianin hei hi bungtlang masawn na tur ania hei an khuwa chuanin man sawn dawn khawp mai bazar pui awm hi tha ni maw khawtina bazar pui awm hi tin thlai chi hrang hrang an zuar anga an khawtlang hruai tu te hmalak na in tian bazar set tur tha deuh an nei dawn ni tha dawn khawp mai kan lawm pui khawp mai Gan nga may apun toro atam ho ko ti mai ti ba ho ka lo oh bela ta ho ya ko do ko